ka thuma hruai ka ron thlak dawna ka channel ah hianin fairy tales kan han tiang chi hei lalnu lalpa lalfanu lalfapa to thiam pitar ti ang rang chi te dragon ti te ka ron tel thau to ka ron tel zel don boka tin chu ba ka mizo thon thu la si pasal tha ti te thlasang mizo tlangwal hoi sen ti lampang te ngai thlak tur ka da to boka chu ba ka tu na tang chuan thon thu zir tir nei tha no pangte zo ngai thla ka ta na tha te ka ron tel ve to don boka chu bang chuan dibik neya thon thu ka ron chaw thin ang khan ka ti don to lova bedtime stories zirtir nei ang chi kha chu athu pui bula moral ti ka ron da zel don chu tiang chi chu ka ron ti chuak tran don to boka nei chu thon thu chi sang sang no panga tanga pui tling thleng ngai thak tur ka ron post to rem don boka chuanin I mai lo nan a hnuaia notification bell te kha lo hmetla chuanin ka thon thu ron da thar te I lo mai don lo ti na ni chu chuanin min lo like saka min lo share sak bok chuan kalom hle ang ti kha ron sei tel duwa comment tha deuh deuh te pawh don rang a chak om bawk ani le kalom le tuna kan thon thu ngai thak tur chu lalfa panui rang ti ani man la hian lo nei tu pakhat hi awma fapa pathum le fanu terute pakhat aneya a fapa upaber chu zirna lam war tak mai ania ale khabu chiara tangte chuan a inzirna sa hle maya chu wang chuan a pa po in mi hai lo hi chu puithiam ni turin sikula kaltirila thang ati thina ada tu ve thung chu sumdong mi deuh mai hi ania midang hnena tanga thileng po adong ani chuan a aya thil engemaw a pelet ve zel thina chuan a thil pek le ta piang chu a thil don aya hlu lo zawk ani zia bok thina ni apa chuan Jacob hi chu thil zuar kwal vela ala thanga tang a in ren thiama angai tuana a chak tha boka engting nia emo chuan hausa tak ala ni nge yang atia ma se fa pano pamber Stefan chuan thiam thil abi ka han soi tur hi anei lova a hun tam zok te chu le khazen dan pangpok si lova a u te angin handor indoor vel dan po a thiam ve lova a u te po chuan an musik viau maya ma se naw me chano pangte milit za chuan angil ne wangte ati nui thina wangte chuan a mangai hle maya tlai alo ni to hi chuan anaw milit za chu thon thu shila infiam pui hi a man zia thina ni ma se an pa chuan a fapa upa te pahnih lo ti hi a hri thina Stefan khongai thlak hi chu engting nge alom don ti kan thrilo ani hi mi pano pang thatak chu nia ma se thum je nei lo deuh deuh hi a soi rang maya ina hian omin farma hian thokse a that ber karing an ti thina ani inda taka chuan an farm chu Stefan tan chuan mun thatak ania a chan po a chaka a harin a hrisel boka lei hanlia engemaw chin te nuam atia ran sa te angeina em me boka a koma mishing ang mai na be bor mai thina ni an bula akal hnai to chuan sakor te hi an thrama bong te la in an hmui no takte chuan adar chu an lo nok vel thina vokho la in an hmangai em maya an hmu to phot chuan alaman lo tlana a kap kara te chuan ngek roi chungin an tlan kwal vel thina ni mi hai lo la chuan lo nei chu thil za thlak tak ni om fashion mai hian Stefan hi chu engma ani lo nei mi nei hi ati thina chuta Jacob chuan khomi te chuan a kap kara vok rual tlan vel thin te hi han hmu mai sila chuaw an nui na sanga tang kho chunga cheng tura ka kal huna chuan min tlo tura lo kal fo lo sang ka be se alo ti zoma a u te hian Stefana an hriat thiam theilo na chandang pakhat le chu eng lai po fiam thua anui rang mai chu ania patling pahni na zat zet a thok theya chu ti chung chuan a hno tho lai aniemo a ha chol lai aniemo fiam thu hi a tho reng maya a fiam thu thoa te chuan anui rang thei mai chu ani mi hai lo chuan a nin ka hria atia Jacob line a dan chu khomi ten ron mulo ram se ati em mai boka an nui maya chuan ke di po min nui ngeyang a una pa te kan ni sia a han ti zoma ma se Stefan chuan chu tiang lam chenga tan ma ngai lem lova lungoi lo mel an put
an mu na sat po le anui ring ting mai thina chutianga melnur an mu chung po chuan hlim ti hriat tak mai hian fiam tho ho tak tak te a thorenga thum zenei lo tak tak te a soi reng thova tlailam alo ni a zanri anei khama piangin anau milecha chuan akut lo bengin Stefan thon thumin hril toro alo ti chol chul thina ni Mihailo chuan kapang ngui tirte amol ro puisi athil ti zong chu milecha I lu chunga thu om zenei lo thun chau hi ni mai alo tia chutianga ti chuan milecha chu thinrim em mai hian a ke ter te chulo per tan chung hian amol lo midang zong ai point thil a shezok midang zong ai point thil atitam theizoka khovela una pa zong a mela thaber alo ti vak thina milecha chuan una pa chu a mangai tak zeta mi mangai tak zet chuan ani chu khovela mi thabera engai thin nge yang chu mase pa chuan Mihailo thu soi chu dik na chin om reu hian a hria a chan po Mihailo chu le khate a chiar na sa sia chuwang chuan Stefan chung chang a ngai tu piang chuan tho la khal pa hian alu alo thing nar thina ni heti hun laia chulal rama ro rel tu chu zar ro pui ania fanu pakhat cha ania zar chuan fapa anei lo awang chuan alung oi lo thei hle maya chuwang chuan a fanu nei chun chu mi pa ang main a enkol seiliana khovel mun sang atangin a fanu khongai thlak tak mai chu a zirtir tu turin mi acha khom thina ram rel bol na lamte thilbul chuite le anrin dan lam thu te zirtirin lal thuthleng la lo tu turin a hriat tur mang chu a zirtir vek ani lal fanu chu thoi thei tak ani wangle apa chu a mangai em awang chuan a hun zong chu le kha zirnan a mang zo vek hi ani maya ma se zare na fonu zirtir tu tana amilak te chu an hlim om lo em hlom maya lal fanu en kol tu ber tura ruat ho tu nu berla chu a fu bik chong lo a upatoi na cher sia a che fel thlat maya a chim lim em mai box si ni lal fanu chuan geography le chiar kop azir in karate dar thlang hanin en sok te yan ama en kol tu nu chuan a rem ti lo ani ti hriat takhiana kut chu lo khong rin kanau du tak chapo na hi lal fanu ni na tur ani lo nia alo ti vat thina ti khachu lal fanu chu en sum thei talowa thinrim tak mai hian lal fanu po ni maila mei chia ka ni ve thowa dar thlang hanin na inti mel that te nuam ka ti ve thowa ka dam chung zonga tlangwal mel that tak tak ti ne na lam nu muna kal ziat hi ka cha ka sin ati ta chiam maya ama em kol tu nu chuan lo nei tu fanu ang mai I tonga lom le alo tia lal fanu chu alung oi to lo na lai chuan a thin chu rim bel sat maya a soi lo tur chu a soi tamaya lo nei tu fanu ni la ka tinga tasin ribon moi tak tak te nen chen lam na huna te tlangwal ten min kalpui thina nga tuna la ka hun zong hi putar nui za thak tak le pitar thing te bolo ka man si angai ni si hi ati tan maya azir tir tu tele ama enkol tu te chu an landan anui za thak po ni mai thei ma selal fanu chon chu tiam chuan a soi tur hi ani hau lova ama enkol tu te ho tu nu ber mai chu ati thinrima a ril ru ati nat sak hle maya ti chuan thinrim em main zar ne na chuan a kal ngala kum tam tak chung I fanu hi duat tak le teima takin ken kola hi ka hlo chu chem nia nie anung chang ten kola ka buai nuwa ka lo tarin ka lo cher ta ani ti hi chu adi ka lom ma se tuna chuan pitar thing te min han ti tak mai hi chu mai ala ni hleinem khovel kil tina tanga mi thiam roli cha khom te po akut zung tanga kokin putar nui za thak te ati sin tina ang bor maya ani na taka chuan an vai mei chuan an lan dan chu an nui za thak bok taka ma se lel fanu en kol tu te ho tu nu ber chu adi ka ni lel fanu chuan chu tiang chuan a soi tur ani lo ani chu ta chu nu chuan la du tok mai lo chuan zar ne na chuan o zar I chunga lom na chang a hremi alo hi han ngi to te nang chuan ni lal thuthleng la lo turin I buat sei lain ani chuan lo nei tu fanu nia ribon te ne ra in cheya tlangwal te lian cho pui ni te a tu sin lal fanu se tan chuan a thakop mai han ti som sata
zarin chung thua hriat chuan a thin rim em maya ma sen ni na taka chuan lal fanu po chuan a thin chhiat na chu apa atanga adon tho ania ehehe ka hne na ron tir hmal ro a chidangin kan zai tirang e ati tun maya ti chuan lal fanu en kol tu nu chuan lal fanu chu zar ne la chuan a kal tir ta apa chuan a fanu alo mu vele chuan a ma ang bok chuan eheheu enge putar ni zathak pitar thing iti te chu omzia alo ti khor khur maya chu tianga zar chu a au roi to chuan lal fanu chu fanu du omle thoi tak ni lovin alu lul zual sak thina amit meng moi tak thin te chu aron thip ram maya a mel thale moi tak te chu aron in thak ngala chu tianga om to chuan mi te chuin thil ruin oile apa chhun zia so an lo ti thina ni en poni se chu tia zar na fanu han hau vele chuan lal fanu chuan chu che chu lam ka soitum chu putar lui za thak tak tak an tam si pitar thing deuh te nen ka hne hlom lu tuk in ti hlim ve te po ka du nui ve te po ka du ati tan tana zar chuan eheu lal fanu thatak chu ilo ni hi izirna pindana han vale lela thatakin vom le ro alo ti mak maya chu vele lal fanu chu lal pa pindana tang chuan apa zar ang lutuk mai chuan luda sang wa mai han a chuak ta ama en kol tu nu po chuan a hlau hi zoka lal fanu chu ale khazirna pindana chuan ale le na a om thadu hau lo maya aswal thiam viau mai boka putar khongai thak tak mai chuan arsilam atanga anram kalphung turte azir tir lai chuan ale khabu chu tuk vera tang chuan a pai chhuwa saka azir tir tu dang le chuan diagram te mangin chhun han dum te chu an mel man ni thule an sipai te chu chhun han sen an ni thu te alo hril fia lai chuan ale khabu chu pothler sak vek boka a thalo ber mai chu mithiam scholar putar hian turkish tong azir tira nelfanu te chuan trong chi sang tam thiang ber an thiam angaya chu scholar putar pa tarmi chu chuata a pai thak saka chu mai du tok lovin ara ke sak vek mai bokani chung thil thleng zong chu zarin lo hriat chuan hlom tak mai hian eheu alo timol mat maya chuta khanula kha pindara kal khum ngal ro ngai dama dil ma lo chun changle tui sik bak chumi chu peng chu tin thuwa peta ma sel fanu chuan chu tianga shem na chu alo hlau zong lo maya opa ngai tak hian in changle tui sik po chu ke in chuang lawang min tinui theitu turin ron throi ma lo chu alo tia chu chuan zar chu ati hlawk thong tareu maya a chan chu a chang chuan a fanu lul thei zia chu a hria a fanu lul na te chu ama a chhun wang ani ti hret tur hi ania hetiang chuan om ziom lawang atia lal fanu pindan lam pan chuan han mo takin a kalta a fanu chu khuma alo mua asam moi tak mai chu rang ka chak mai za na ang mai hian alu khama chuan alo in phar dat maya a hena chuan kaduat ka fiam thumi me ni kha changle tui sik chau chu i ea i in angai hlei nem i du apiang chui nei theyang avati ta lal fanu chuan kalome ma se min tu tu thei tu tur tuemo i ron throi ni lo chuan eng thil ma ke in don lo reng ani he khesli him om lo nu tuka putar le pitar tam tak ten eng dang ma ti lowa min zirtir ngot mele pathin che mei eheu tirang mei nei hi kham to lu tuka ni a han tia zar khong ai thak tak mai chuan ma se he khesl thi chu amoi lu tuka lom kan zawai mei hian izirtir thiam i inzir thiam nan tran kan lave ka lom alo tia lal fanu chuan ma se inzir pa in ti hlim te po ka du ve po ka lom atia atra aron chwa tak riau wang chuan bangla ma hoya engma soibet talova zar chuan in tinge ti ta kang ni ti chuan a council ho te chu ko khoma lal fanu chu engtia ti dui tur nge niang ti in azot ta hloma a council ho chu a ro rel na chung changa chuan mi fing tak te an ni hloma lal fanu han ti lim dan tur chung changa ve thung chuan angai na an thelo tlang hle maya a rotna po an nei theilova an ro rel na kai hroi tu chuan tlangwal pakhat chanchin aron sei don deka zar chuan e khai aron tile tamaya chuwang chuan chu pa chu han khu vela engma seilo ang mei chuan a om le ta chumi hnu chuan zar chuan a scholar te a zirtir tu te le lal fanu en kol tu nu te ho chu a ko khom le
ani chura thlak tak hian a han en vela e khai ka fanu en kol hi in kuta ka da ma se tu ma hian han ti hlim vel dan tur po in shelo ani hi in zawai hian rip chunga khung chau hi ka ngai to me ka ni a han ti khur khura scholar tar tak pakhat chuan o khor deuh dar chu hian ma se lalpa keite chu astrology zirtir tu tan lak ka ni lom thil dang ti tur ni lovin aron tia pakhat chuan kepo tong sang zirtir tu turin lo min lak alo tia pakhatin kepo philosophy zirtir turin aron ti boka zar chuan ngoi ro aron ti tuar maya in zawai me hian kanau te khongai thlak takhi in ti hlum me ka di hi tuna hian ka han zot le tiang chu nang ni zirna lama thiam na sang tak nei te hian mei cheno pang ti nui dan hi in she hlom lovem ni a han ti le a tu man an shelo ani nge yang an ngoi thap maya zar chuan lel fanu en kol tu nu chu en pa hian nang tak ngel point ni shelo vamo a han tia chu nu chu lel ma chuan zom taka kal mai pa deuh hian kot a min ko khan I fanu chu omdan moi zirtir tu khan min thila ati hlibna lam thu engma isoi tel lo wangin ke chuan anung chang zirtir na tur lama chau ke in sor bing ani ka chanchin ka soidon ani chuan ke yang em na in pezo hi an om kher lowang en tiglai poina hne na chuan kha lel fanu omdan tur ani lo ti in ka hril thina sin ani na taka phe chuan kum kha le chen kha ni khatte po athil ti deblo ka hril lo lai om lo hial zokang atia zar chu a room chuak ta hiala no pang khong ei thlak takle thlak danglam atu po chu amak love o injir san hlom te reng nen mi a tak vekin ni hi mei chano pang chu lel fanu po ni sela mei chano pang mai ani ti in shena nge atile a counselor bi te ho ang bokin a scholar roi te po chu an lak bi box si lo ti chuan zar mang ang chuan aram chunga chuan thu chua asiam ta top maya lel fanu ti nui thei tu piang chu rang ka chak bek thum pek atiam thu a chu ata ni rang ka chak bek te chu ni tinin hima lo tro mai thei ani box si lova ti chuan tlangwal pa le putar te an fiam thu tho a an bial nu an lu puile an far nu te an fanu te an thu soi manga ti nui thei te chu man mo takin khes lampan chuan an tlan khom ta pakhat te tin lel fanu pin dana chuan an lu tira an ni chu be sei nei takin an valut ta thina ma se kong ka lelam bula zar nge mai a khabi mul zong de na lo thu chunga a hiau alo ti thin le a lela malal fanu en kol tu nuin ti swal chang yong fashana alo en te lel fanu khuma asam moi tak meya lukhama asam moi tak me lukhama lo in phar ti chunga lo mon mu ve le chon an thon thu nui thak tak te chu an theng hil zowa dang ok tak ang mein ba takhian engeng mo an soya atopa zaktakin an chu atil le mai thina ni khata lo rala ni thu ba lo rala lel fanu la chon engma la ei du chuang si lo mang ang takin zar chuan thu puang tu te chu atir chuak le ta tun tuma chuan lel fanu ti lui thei tu piang chu lel fanu chu nu puya an nei tur thu le alal ram a rolo tu ani ve thei tur thu te apon tir tel boka mang ang taka thok hal pa hian lel ro pui tak fa pa emo nena in nei tir ka tum te reng nen ma se ril drama athilai mu ai chuan lo nei tu po pasala ka nei tir mai ang chu atia athu puang tu te chu an kal kwal hnem boka kil tinami te chuan an thu puan chu shein mun fian real taka farm nei tu te point zarin lomana pek tu te po chu an theta veka mi hailo lo nei tu fa pa upa ber chuan katum non le don tolo ka shil vek to chau kha nimin pia ka vakal khan kalatin le khabomi thon thuni za thlang ta ka vashila ani chuan lo nui a nein kalboti ro alo tisin chuwang chuan ru tramin athi ka ni mai alo tia anaw jacob po chuan kepo ko ot te chu mei thainu vok thau ne na thleng ka tum chanchin lui za thlang tu kha ka hril lai chuan chiang te han min lo ena inbum na ati lom alo ti ve chuta mi hailo chuan Stefan hi akal ve ngei turani alo nui mai theisin mi zong po an nui thina nia alo tia atong da chu ngei om viau ma se Stefan chu alo nui mai
nia tung he sia kalveila that karing ka tinui thei di nga chuan o una pa te u nui za thak chu nang ni hi in ni don lom a chan chu ke chu zar ka lo ninga nang ni chu ka una pa re thei tak tak pani te ti in shet in ni to dona ha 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 fahan ri za thak don tak em atia ari chuan Stefan chu atinui bok boka ana me chano pangte chuan alo nui pui ve boka ma se u te chuan ngei mel fe hena lo ena ni tin hena zwal zela ni hi antia zana chuan khuma anmut thap to nu chuan anaw milit za chu Stefan bula chuan alo kala abeng bula chuan una pa lalfan ne na chuan ikal ngei turaniang thon thu pakhat ka wang lai chuan kalo ka wang lai a kalo pit putar chuan ti vela in tran kha rilla lalfanu chu anui nge karing alo nui di chuan thil a ei lenga tuna tian aril tram hle to in karing aron ti sar sara atira chuan Stefan chuan kaladu ulova anial tata ma se milit za chuan atur na samei sia atopa chuan alom nan ti in kakalange atitani atu jing ma taka chuan Stefan chu a in khom kor lasen le pola thui par ha chuan anin thuam zai maya choldia ba thin ashash ne senchu abata abut le sak mai angal khu muk chu abun boka a u te lo thove ma chuan zar omna kes lampan chuan atlan chuak ta ni amun awathlen chuan an ko lu hun tur ngak chuan a om ve taran maya atopa chuan a lu lo hun ve ta alano panga a hrisel melin a tho thanga that mel boka ponlam borok thiang hlim chu aron lu pui me emo ti mai tur hi nia lalfanu en kol tu nu chuan hai rol lovin lo nei tu tlangwal table manner porsche lo ni e ti mel hian a lo mela ni e lo nei tu tlangwal ania chu wang chuan chunu po chu abi ka lalfanu en kol tu nu ni ti po a shelova vai khat ava en zoya pitar mel che tak awan ni chiang tak em atiril ruwa chu tiang bok chuan zar chu han en le an bong pa a hria chhuat tir ngala bong pa lau ngai lo poka engwania zar chu hlo bi kang chuta khumalal fanu lo mu chu a han muthut maya asam moi tak mei chu alu khama chuan mai za na ang mei hian ain phar diai meya reilo te chung chu tong ngai la po a shelova chuta abula chuan azuk thing thia akut chu azuk fok ta a lalfanu mile khazir sang po kanilova ka fing lo boka chuwang chuan mi fing tak tak te tlak na hian ka hlo tlin po ka in ring lova ka lo tinui thei che po lo ni tate reng se idu ani lo chuan min nei kher po angai lovang ka lo kal chan tak chu kanaw milit za ti lom nan ania a hantia lalfanu chuan milit za a lo ti ha Stefan chuan o ni e lalfanu kanaw milit za ani chuan min hmanga ema ka thon thu hril thin te hin ni thlak ati thein anui nu sa theilu tuka ni zan khan ka hne na lo kala Stefan lalfanu hne na chuan vakalin ka wanglaya putar ka ni lai chuan tia i soi tran thin thon thu kha va hril lela alo nui karing chuan alo nui ni chuan thil a ei lenga tuna te hen arila tram to om hle sia atia a hantia lalfanu chuan ba deuna khian ania lom a hantia chuta i unau nu chu kangai na zong takani karing chuan nangpo kangai na chi in ka hria chu thon thu ka wanglai putar ka ni lai chuan tia in tran thon thu chu min hril ve nge ka be sei alo tia Stefan chuan ma se lalfanu thon thu a thlang tu mai nia alo ti vata lalfanu chuan thak a tha alo tia chu ti vele chuan lalfanu en kol tu nu chuan a thu soidan chu dik zo ka soidan lo hrila tuma thak po le thani mei tia hril atum lai chuan zar chuan hmel dum khai chunga lo mel pahen wow alo tia Stefan chuan ani le tin thon thu chu han son soi tran ta ni ka wanglai putar tak ka ni lai chuan ka khwai te hi ulu tuk tinin ka chiar thina khwai han chiar mai chu thil harani lova ma se athlar chiar chu har sakop mai a chan chu khoi thlar tam tak ka nei wang ania ni kha chu ka khwai te ka chiar zo nu chuan ka khwai te jinga a thaber chu bo de mai ni ti ka hri chuak ta rang takin ka arpa chunga chuan sedil ka pha ngala heta sedil ti chu sakor chunga thutna tur tan pha thin hi nia chuan zong tur chuan ka chuak ta ngala
han ti lai chuan lel fanu chuan o kapa Stefan thu soi chui lo shem ar pachunga set la pha atia ni chu alo ti hloya zar chuan alo ti lai chuan lel fanu en kol tu nu chuan lel fanu tlangwal thu soi lain lo ti boy mata che tlangwal chun zom ro alo ti a Stefan chuan a chun zom ta a hniap ka chui chuan tuipui lama min thruaya chulai thleng tur chuan leite po ka zo angaya tuipui le lam ka vathira ka mu masak ber chu ka khoi chu alo nia butun muna hian leile na man ruwa nen an lo thun soma alo khaltu pa chu ka han awa kha ka khoi ni kha ka vatia chu pa chuan chu ti di mo tia min chan pa chuan engma sebel to lovin ka khoi chu min pele ta chu ti rual chuan a leilo le hlo atan chuan butun bek min pe boka bek chu lain khwaya chuan get takin ka tron beta chuta ar pachunga sel ka da chu la tha in khwaya chuan ka da ta ar pa chu khongai thak khop mai a khongai thak khop mai a chaw lu tuka a bana kain kan rual za chuan ka kalpui ngai pha ta tin a sei zela lel fan hu chuan kapa ilo shem ar pa chu a bana kai ni chu anui za thak tro alo ti le a zar chuan alo ti la chuan lel fan en kol tu nu chuan bing cheng su tlangwal hi soi zo ti ro alo ti le a lel fan hu chuan kapa ilo shem ar pa chu a bana kai ni chu Stefan ati le a Stefan chuan a hron soi zom le ta le kan zo lai chuan ka bu tun tron na hrui chu a chat tamaya a chunga bu tun te chu a bot tamaya zan alo ni chuan ar pa chu khwaya chuan ka thlung te a tuipui kama chuan kamu hil ta a kamu thil lai chuan ching hnia te lo kalin ka khwai chu an rot thata kan har me chuan a taksa khoizu zong te chu alo bozowa ti chuan khoizu chu atam lu tuka chulai phai rom ngal rek chu aron thleng chho tamaya hreite ko valavata ram hnuai a chuan ka hleuh thata a chuta chuan sakhi pahnih hi ke pakhat chawa lo zuang kolvel hi ka va hmuwa ka hreite chuan ka kapa ka thatta a an vun te chu ka lipa chu chuan savun bottle ka siam ta a khoizu te chu ka thun khata ar pahnuwa chuan ka phur tir ta a chu tiang chuan ka hota ni in ka thleng chia tia chuan ka pa chu alo piang ta a no te hlan nan hian tui thiang hlim holy water kan nei angai ani wana kalira ka han choi nge ka tia ma se wana chuan in tinge kalta kang ni chuta ka bu tun te kha ka hre chuak ta a rin ang ngein an om na hnong chuan lo ti tia ka an lo thang ze la chip chuan van alo tong to a ka ti tur chu bu tun ku nga lon chu ani maya ti chuan van chu ka thleng ta a chuta chuan ka bu tun than khat te chu lain changa an lo siama chu bo nu te nen an lo hme a ke chuan kha ka bu tun ani kha ka patia ani chuan a ya engi duang tin min lo zota ke chuan nawlan na tur holy water ka duang ka pa lo pianga a hlan na kan ne nga ya ka tia holy water chumin peta khovel lampana chuk le ngal mei chu ka tunga ma se khovela chuan thlipui na em mai hi lo tle vela ka bu tun chu a len bo ta de maya tiang ani ta ka wang chuan chuk theina tur kong om ta si lova ka sam chu ka han ngei to a sei boka ka din hian ka benga hi a ka mu thian le a thleng boka ti chuan ka sam chu ka pota a hmor le lam chu wana thingkung pakhata chuan ka tron bet lata ka chuk thata kong lakloa khwa lo thim chuan samjai chuan ka sui boka chuta chuan ka thumaya alo vo chuan hriau ka la chuaka ka kota chuan ka lo akhlo mai boka chu hriau chu ka phela me chem nan ka mang maya tia soilai chuan le fanu chuan o kapa Stefan chuan hriau chu phelin thing tu ta na mang ta ni chu anui za thak veo lo mo alo ti le a chu vele le fanu en kol tu nu chuan chu min zo ta ni chuan alo ti lai mek chuan zar chuan a ke zung tang chuan a ke zung tang a chuan na zet me han lo ra saka chu wang chuan oh ati tarangota lal fanu la chu anui sang maya zar chuan a ron nui chu mai do ni hian a hria ti chuan Stefan chu chunzom zel tur chuan atia Stefan chuan ti chuan kami chembula chuan ka bokzala kalum mu hilta ka mu thilhan chuan me siper chuan samjai chu lo fuwa a kang ta chu vele chaklu tuk tak me hen kho vel lama chuan ka om thlenga pil mu khophian ka tla thata a
kapil thuk em wang chuan a chet la ka chet thei lo maya ti chuan ina hoin ka swa dur chu ka valata a ka in hai chuak thei ta sha ma in lampana ka holai chuan vaimim hun hi ka kal tlanga mi ta chuan vaimim hin chu an lo lova khwa chu alum turu em wang chuan an ha tholai chu an chol sana ngai hiala ki chuan ka sakor nu ka vashwa nge indai song song mayang ka tia she ka sakor nu chu ni ase ye nia alen zong chu zan khwa ang vela nia anunga chuan wilo thingkung hi ading boka ti chuan ka tlan ho ka vashwai ta dailim dainom tak mai asiam ta boka vaimim lor tu te chuan na po an tho som le theita chuta tui thiang hlim ser sor in tur an du le ta ma se luya tui in tur an zuk kal tui in tur an zuk kal chuan tui chu avo em awang chuan alo khang vek mai hi lo nia ka hne na lo kal le tui in tur kalak sak thei lo temin man zota ke chuan tereng mai kalo ti vara ke ma nge me chu luya chuan ka zuk chuk tha kalu chu ka thlona vura chuan kwa ka siam ta chumi nu chuan tui choi sak chu ol sam to lutuk ma se khoi ange lu o ma tin min lo zota ke chuan o ka thenghil li don hi ka tia a han ti lai chuan lal fanu chu ring em hen lo nui wa war maya o kapa kalu ka thenghil ati ti chu ani Stefan engtinge iti zel engtinge ti tak ati sek meya luya chuan la turin katlan le hala chuti lai chuan kalu chu si hal hian alo hnim fut maya ke chuan hey nang kha ti pain si hal mei chu ka pota si hal chu lo hoile tin le khathem hi miron pe a chu ale khathem ma chuan he tiang hian lo in ziaka tuna chuan lal fanu chuan cho a le thei to ang anui to boka chuan Stefan le anaw mei chia po an him em ani chu vele lal fanu en kol tu nu chuan thlek do bak pa hen oi lo lutuk ati supa lal fanu chuan ni om zenei lo thalutuk tena ko ta benga him ti hriat tak mai hen top play thelo chuan anui ta chiam maya om zia ani lo vina thathle ni lom ni kapa Stefan hitlangwal thatak ani tiro chuan kapa karila tram tak setani khonga in choi turon choi lo tiro chuan Stefan polom se lo ei ve ngal se atia ti chuan zar chuan trail lian ro pui tak chuan choi tur a choi lo tir ta ngala savehem min thlai te changte le kek te ro te khoi zu bong te le thei te ania Stefan le lal fanu chuan him takin cho chun ei duna zar po chuan ron kil pui velia lal fanu en kol tu nu po chuan kek tang khat te chu lain zei thak mai hian a romol chuan a funa chuta Stefan chu kal tur chuan thota a zar chuan Stefan loman tam tak ka pedon cheni lal fanu itinui ta boka chu lova lal fanu hi inu puine turin itilui tlat lem lo boka tlangwal fel takini hi ka thei ngai ho lawang che alo tia chu vele lal fanu chuan ma se kapa Stefan hi kal turin ka do hleine min tilima ka ngai na ni ka du vete ani lo chuan pasala ka nei khrangai lo thu min hrila ma se kapa nei ka duin ka hria alo tia chu vele zar chuan ring tak mai hen e khai hi nge ni ka fanuim lo nei tu fapa pasala nei ang mo ati treng choi meya chu vele lal fanu chuan kapa e khai min ti khum vel khan omzia nei lovang nang poni shet kha Stefan hi ka nei thei don lo ni chuan tu ma dang ka nei chong lovang chuan tu ma ka nei don lo ani chuan chei hi ka top san le mai ange chu ni mai ati maka Stefan kut la chal reng chung chuan banglam a hoi de maka zar khong ei thak chuan engting enge ti thei tak ang le a thin rim lu tuk chu a ribuan pon maya ma se ni dang ang bokin ni khat nu a chuan lal fanu nge to danang chuan han nge to avea ani na taka chuan a tir tangkhan Stefan chu a thlan ber ani chia mai chuta a counselor zinga pakhatin ani chuan lalber then omlal te hne na lal fanu chu pasal nei thei tura kum tlinga lo ni ta ka wanga an fa pa te lo mu i du thu thon chu angai lovang tiro aron ti dek ka zar chu thindrim em hen arile ta hloi maya e heu cha lutuk mai then omlal te a an ni fa pa te enga ta malak tlak lo ho kha ka fanu pasala ta na ka du chu lo nei turin om tak tlangwal na thole in fiam thiam ani turani chu ti ami chu kan ram hian mak patan
chuan amamo ni ati tun me ti chuan Stefan le Lelfanu chu anin nei ta a chumi ni tang chuan castle chung chu ngui moin a ngai to lova nui ri in akhat ta zoka fiam thu te an tho ham ma mak tak main an vai mai chuan an hlima wang chuan an na po an thok tha thei zok hle bokani nui chu atun lai ta em mai boka Mihailo le Jakov te po chu ti luina a an nui alo ngai ve ta hiala atira chuan an nui zei vak lova ma se ni tin te matakin an zir ve rangani miten Stefan chanchin an soya piang hian an vapan ngai vata ha Stefan ni ti chu nui reng Stefana iti nem ni shem ani ha kan unau patik takani kha an ti do khar thina milit za ve thung kha chu Lelfanu chuan khesla akova atena chuan kanau du tak kalimna zong te hi izar fe ania elaka hian bat kanga hle ni achan po Stefana fiam thu oi omlo zeta khan kanui don ti shel wangin me chano pangfing to kilo ni hi ati tani to ta